Valupa Bukthanga leh a pasal tha te then 26 na ziaktu Chhantea Matthew-a pa Nian ran leh hret chuan Dawn Lal inah Upa Nghartuala chuan Lal leh Upa te bakah Thenrual tha te hnenah chuan, Hei le, kan neih zawng zawng bakah vawk kuang tung meuhin kan Lal fanu man chu kan rawn keng e. Kan tlak kim meuh emaw chu? Tia an nui vur vurin Lal Thatmung chuan a upa Mang Tial chu an en a. Upa Mang Tial chuan, E, kan Lusei Lal Hosa leh ropui nge nge chuan in tlak hneh hle mai a. Tunah chuan kan Lal fanu hi in ta ni ta. A lo ti a. A tuk maia Farzawl lam pan tur an nih vangin Lal fanu leh thiante pawh chu an inbuatsaih mawlh mawlh a. Lal chuan Upa Mangbila hnenah chuan, Nangin khua i lo uap a niang chu, ka pasal tha te khan ka hnung zui tur an ruahman fel tawh em? tiin Chemhniar chu an zawt a. Chemhniar chuan, Lalpa, ka hovin tlangval 50 velin kan zui ang cheu. Pasal tha vuak za thang te erawh chu eng emaw thulah khua lo awm se kan ti a ni, tiin a lo chhang a. Lalthanmung chuan, Umm, ka pasal tha te nge nge inchang rel a sual ngai lo ve, tiin lungawi hmel zet chuan a vaibel chu an pak talh talh a. Chutih lai chuan pasal tha Liangkhan mitirh te pawhin Trekpui khua thleng tawhin an thil hmuh te chu an an sawi charh charh a. Ralveng an awm avangin Duanga khua chu an hnaih thei loh thu te, fe kawng kal ti ti atanga a lan dan erawh chuan naktuk an chhuan rin thu te an an sawi charh charh a. Vualmual pasal tha ral tin thang chuan mi eng zat vel nge ni an rin tia lo zawtin an zinga pakhat chuan a an zat chiah chu rin dan ka thiam mai lo va, mahse Lal fanu meuh pasal nei tur chu mi tlem te chuan an thlah hauh lovang le a lo ti mai a. Pasal tha Hermung chuan, Umm, chu chu dik ang. Helaiah hneh tak a lo hup kan tum a niang chu. A tul a nih leh dawn khua chu kan run zui mai tur a ni, a lo ti nghut nghut mai a. Pasal tha Sawngthang pawh chuan, Kan lal khan lal thisen kai lakah kut sum turin min hrilh kha hre tlang ila. Lal fanu phei kha chu him takin a hnen thlen turin min cha nih kha, a lo ti ve a. Pasal tha Dolian chuan nui deuh sung chung hian, Nula dang pawn tam ang chu, tiin an melh kual rulh rulh a. Hermung vek chuan, Ka hma lo chhuak chu lal thisen kai tih loh chu ka chimih vek dawn a ni, lo ti leh hmukin Pasal tha Hermung hi Pumraw lian leh thahrui ngah zet mai, pian kum hlun mai chi hi a nia. Pawisa ka nei lovin a chet dan hi a rawva em em a, tumah hian a kawng hi an dal ngam meuh lo a ni. Dik tak chuan anni ho zinga Lalina voh leh a duhsak em em Liangkhan pawh hian ani Hermung nena tualthuchhiat hi a duh bik chuang lo va. Chutah Liangkhan chu rawn tawng chhuakin, Zan inah naktu a kan mamawh tur ei tur te kan rel fel vek ang a, zingah chikhur mualah kan chhuk ang a, khutah khuan riahbuk an lo sual hman tawk velin ka ring. Tan hmun duh thalin kan lo siam ang a, khaw thim hmain kan inching fel tur a ni. Pasal tha Sawngthang sawi kha hre reng ula, Lal chhungkua te kha chu a manin man tur a ni. Tiin zu chu an khawn zui zat a, an lu kai deuh tawh nen an lu ru ring tlang tawh khawp mai. Chutah Upa Mangbilh chuan chung pasal tha te hnenah chuan, Dawn leh Lusei ho mo hruai mi za lek te chu in hup thei mahna, a bupui erawh tawn darh loh hram in tum dawn nia. Lusei pasal tha te rawn er let tikah chuan nuam kan sa dawn lo tih kha chiang ula, duhamna leh pamhamna, Vertherna leh in chapona rah hi in va seng dawn chiang tak em? Tiin a rilru chu lo phunpui mawlh mawlh a. Tichuan lunghnur zetin in lam chu pan ta a. A tuk zing leilung lan rual chuan pasaltha Liangkhan ho chuan chikhur mual chu an pan a. An fimkhurin chet sual an tum lo chiang khawp mai. Pasaltha Liangkhan chuan. Sawlai riahbuk hlui ring sawn riahbuk an sual ngei turah ngai ila. Helai hian tuk thuan kha bar phawt mai teng u. Kan ei bang te kha kan fun tha leh dawn nia. Tichuan fimkhur takin helai hian ṭanhmun kan siam ang a, tiin tlangval ho tukṭhuan buatsaih chu an an bar mawlh mawlh a. An bar kham chuan Liangkhan chuan ṭanhmun tur ten ruatin Pasalṭha Raltinthang leh Dolian ten tlangval 20 vel hovin chhak lam aṭangin hel ula, an hnung lamah ruang chei chein thlak dawn nia. Hermung leh Kheng zanhawk te kha Chikhur mual riahbuk chhak lamah sawn mi 20 vel nen awm bawk ula, a bak zawng kha Pasalṭha Sawngthang hovin helai hian kan lo awm ang e. Kan chet zaiin ngai anga tuman thal ka thlah hma chuan thal thlah loh tur a ni, tiin ro chu an rel zung zung a. Chutianga chawhma tha zet zawt ṭanhmun turah ṭheuh an awm hnu chuan anmahni hruaitute ṭheuh chuan an naute chu meirim chhuah hauh lo tura an tih vangin an kam chhia chu an tep chap chap tawh mai a. Mahse, an pasal thate thu ang lova awm erawh chu an tum lo. Chulai ram theireh taka reh vawng vawng hnuaiah chuan silai an hum thlan dup a. Thingkung bela nipui thereng lo hram chiah chiah leh Vansanga muvan lai nupa kaw lek lauh lauh te, Tiau lui lo luang dam dup ri te bak chu ri dang reng hriat tur a awm lo. Chawhnu her zet a nih chuan Pasaltha Liangkhan chuan a mawng han ti che hrutin lungpuiah chuan an dak chhuak a. Kan mikhual turte chu ri van va nei har ve mawle, tia an tlum leh zukin hmuam dan vela kal liang tihah chuan thawm an hre ta. Thawm dim taka insiam remin an ralthuamte chu hman mai theih turin an dah ta. Karlova chuan dawn leh farzawl mo hruai lam chu rawn langin Valupa Lairema leh Pasaltha Chemhniar chuan hman rawn hruai a. An vai chuan hmeichhia te nen mi za bawr vel an ni. Raltinthang chuan Dolian chuan be su suin Dolian pawh a lu lo bu nghut nghut mai. Valupa Lairema chuan an hnunga Lalthatmungte nupa leh Upa Nghartuala te chun enin, Helai hian riahbu kan sual mai dawn em ni? Vawiinah khua kan ban hman dawn a zeng la ni law. Naktukah hahdamin khua chu lut ila a tha mai ang a. An tih lang lang chuan Lalthatmung chuan, E, nangnin thain tih te chuan ni mai ang hmiang, tiin lam hla kal ngai lo tih hriat zet chuan an thu dun nghal a. Lalfanu leh thiante pahnih pawh chu biang tai tak leh hah hmel tak chuan thu ve bawkin Chemhniar chuan, Umm, tlangval ho khan riahbu kan zar ul a, a then khan meipui tur thing te ka lo fawm teu. Zanriah tur ka hovin kan lo buaipui ange, tiin ruahmanna chu an an siam zung zung a. Chutih lai chuan dawn tlangval pakhat chu buk hnung lamah zung turin a lut phei a. Chu tlangval zung zo inher leh tur chiah chu silai puak dawt mai. A tlu nghal thlawrh bawk a. Pasaltha Hermung chuan Pasaltha Liangkhan rorel loh danin a thal a thla a ni. Lalfanu te chu ṭe tuarin, Awi ka duh thei lo, ral tiin a nu leh pa te lamah chuan a rak chul chung hian a tlan a. Chutih lai chuan kil tin mai atang hian an lam hawi chuan silai puak ta ṭuk ṭuk mai. Khatia Hermung te awmna lam atanga silai puah rual khan Liangkhan chuan tih theih dang a awm tawh lo tih hriain a naute nen chuan an silaiin hmet puak ve ta ngawt mai kha a nia. Hermung leh Kheng Zanhawk te lam pawhin silai mu chu lo sur tir ve nghalin Lusei leh Dawn ho chu an zi awr awr mai. Chu veleh Chemhniar chu zuang chhuakin Lalchhungkua te hmun him lama hruai turin an nau la dam awm chhun te chu an au tuar tuar a. A silai chu silai rikna lamah chuan an rin kah dawtin rang tak chuan a lum sawn nghal a. Awi tlanah chuan tawlh zui zawt zawtin Lairema pawh rawn au that that mai. Lalfanu leh Lalte kha tawlh liam pui rawh u, tiin Liangkhan te lam hawi chuan silai an hmet puak ve a. Pawi pakhat rawn dak chhuak chiah chu a eu awr mai. A ni pawh rang taka lum sawn nghalin buk lam hawi chuan a lum phei zel a. Chutah han thu chhuakin a silai an sawh leh tur chu hnung lam atang hian silai rawn puak a. Chumi rual chuan zi awrin a thal tawp mai. Thei leh thei lo chuan buk sirah chuan a vak liam ta. Pasaltha Chemhniar chuan au thatin A tu te nge maw in nih le? A ngam fa chu lo hnai ta cheu. Tiin a silai nen chuan a rawn dak chhuak a. Han kap puak dawtin an hmelma zinga pakhat chu a let hlawl mai. Chutah rawn pen chhuakin a sira Lalfapa bawk phek reng chuan a va. I pa leh farnu te saw tawlh liam pui rawh, rang takin, tih tuar tuar pah chuan a silai chu an sawh mawlh mawlh a. Chutah han hmet puak leiin chhak lam atanga rawn sawn thla mek pawi pakhat chu a hlawm leh nawk mai. Lalfapa pawh chuan a silai chu hmet puak ve nghalin buk bawh rawk chuan pakhat chu thal ve bawk a. Mahse an piah lam atanga silai rawn puah chuan chem hniar awm chu a rawn verh ta sat mai. A silai chu thlauh bawlin a awm atanga thisen chhuak chu hup a. Lalfapa chuan melh tawk tawkin, Lalfapa, hei zawng ka tih theih phak bak a ni ta. I pa te kha hmun him lamah hruai vat rawh. Ka phu ba hi tian kiai sakin a tlu ta riai riai a. Lalfapa that lian pawh han lum sawnin a nu leh pa a farnu te chu a hnaih chilh ta. Tichuan rang takin awi tlanah chuan a tawlh thlak pui a. Chutih lai chuan kil tin mai atang hian silai rawn puakin dawn leh lusei ho chu an tlu zawih zawih a. Ṭan hmun remsa leh inringsa lo hup an ni bawk a, che chun la ve hman meuh lo a ni. Chhak lama ṭan khaw hermung leh kheng zahnawk te pawh rawn dawk chhuakin chu laia buai phili zet mai a awm dawn leh far zawl mite chu an chem chuan a rawn mal thla nghauh nghauh mai a. Sawngthang leh Liangkhan te pawh chu an naute nen rawn chhuakin chu lai hmuna la ding thei te chu an rawn tuk ve nghal miah miah mai a. Dawn ho hnung tawla tlan chhiat tum te lah chu Ral Tinthang leh Dolian te ho chuan an lo kap thal tawp tawp reng bawk a, an chan chu chhe tak zet mai. Valupa Lairema chu awi tlan tawpah chuan thing bul ngheng hian a thaw hlawi hlawi a. A silai thlauh tawh vangin a chem chu a theih tawp a nghet chuan a hum a. Hliamna tak tuarin chau viau mahse, chuti maia tlawma pial ral kai ngawt chu tum bik lo. A chhak maia pawi ho ral bawh thawm leh mihring na tuar thawm te hriat chuan a lai na hle mai a. Chulai hmunah chuan an dam lai ni te chu vui liamin a awm dawn tih a hre chiang a. An la len khua te, Valupa leh Pasaltha Bukthanga te an ngaihtuah a. Dawn lal leh Lalfanu te nen tih theih lah chu nei si lo. A hliam lah chuan a tur ut ut mai bawk si a. Chutah han rum kawkin a chem chu an hmer ngat ngat a. Mahse, thisen chhuak reng avang chuan a chau telh telh a ni si a. Upa Nghartuala zawng silai mu leng kha dawngin ka pawh chhawn lo chuan a tlu daih tawh a. Midang te lah beisei tur an awm hmel si lo. Chem hniar tawlh liam lai kha hmu a, silai puah dan atangin a ni lam pawh a beisei a sang tawh si lo. Amah ngei pawh chu a chau zual zel a ni si a. An lal hnena thu thlen tur tal awm se tih chu a beiseina neih chhun a ni. Chutih lai chuan Pasaltha Liangkhan chuan au that thatin, Lal chhungkua te kha damin kan man tur a ni. Chhuah reng reng su. Midang te kha chu tumah zuan ngai lo, chimih barh mai ro u, tiin a chem chu an vai pawp pawp a. Farzawl tlangval pakhat chu ring thlep hnawk chuan tlu nghalin ral tin thang te lam silai lah chu a kha tawk hian a puak leh dawt thin a. Dawn ho hnung tawlh relh bo tum chu an hmaih lo khawp mai. An thal tawl tawl reng mai a. Pasaltha Hermung chuan buk piah lam lungpui phen a, Thangnawi thiannu, hlau leh thla bar zet mai lo tawm chu then deuh sung chuan an pawt chhuak a. Han kuai dak lawpin dim lo baksak chuan an hrawm vel a. Nang hi Lalfanu chu i ni em? tiin it hmel zet chuan a melh a. Chu nula chuan, Ni lo, khawngaihin min nun lu ro, khawngaihin, a lo ti tham ṭiak a. Hermung chuan rum nghutin buk lamah chuan a nawr phei ta. Khawiah nge Lalfanu chu awm a? han ti zuiin chu nula hlau leh thla bar zet mai chu an kuai dak a. Khawiah nge Lalfanu chu awm? an ti leh tuar chuan. Ka hre lo, a ti hman chiah tiin Hermung kawl hnam chu a phe zawk a. Chu nula lu chu a khai then nghal nawlh nawlh mai. Chutih lai chuan Lairema kiang chu rawn ri san sanin an kiai sak a. A hun a thleng dawn ta e tiin a chem chu an hum nghet sava. Mahse an khaw tlangval pakhat thang bik ah lo ni. Chau takin a kut zung chal chu a hmuiah dahin a lamah chuan a lo hui a. Thangbika pawh fimkhur tak chuan Lairema kiangah a rawn tawlh hnai a. An valupa Lairema chuan hliamna taka tuar a ni tih hriain hawi zak zak chung chuan buaipui chu an tum a. Lairema chuan a kut chu lo vai kiangin tham deuh chal hian, Ni lo ve, Thangbik, ka thusawi hi ngun takin ngaithla la, zawm nghal bawk ang che, a lo ti a. Hliamna tak tuar mah se, a aw ah chuan thuneihna aw hriat tur a la awm a ni. Thangbika pawh chuan tawi hrut hrutin an valupa chu an melh rulh rulh a. Lairema chuan ner sak sakin thawk an la a. Thangbika hnenah chuan, Kha, chemi la nei a, heta tang hian chhak lamah chho la, chuta tang chuan hmar lam tlang dungah lo fing khat vel i kal ang a. Tichuan Tiau lui la mai let leh ang. Khaw thim hmain Tiau lui kan hman ngei tum la. Tiau lui kan hnu chuan mei pawh i chhem ngam tawh ang. Kan lal hnenah chuan engkim hi a hma thei anga thlen tum ang che. Thu dang engmah sawi lo khan tunah kal rawh. Helam chu kan nih nih kan lo ni mai nge. Buk thanga khan min ngaidam teh se. Tunah kal nghal rawh. An tih leh bal bal chuan Thangbika pawh engmah sawi lo chuan Ramhnuai lamah chuan a pil bo ta a. Lairema chuan a awm dan atang chuan a re daih tawh dawn lo tih a inhre chiang a. A thisen chhuah lah chu a tawp thei bawk si lo. Tlem chuan han insiam remin an thaw halh halh a. Chumi hnu chuan a mit chu chhing riai riaiin nikhua hre lo zui ta a. Pasaltha Liangkhan chuan Raltinthang te lam chuan hawiin, Kha, in lo hup kim em? An tih chuan Dolian zawk chuan lo chhangin, Tumah tlan chhuak an awm ka hre lo, nangni lam zawk, a lo ti a. Liangkhan chuan, Keini lam pawh kan inching fel hneh viau e. Mahse Lal fanu bakah Lal chhungkua te ka hmu hauh lo mai, a lo ti a. Pasaltha Sawngthang chu thisen kai nuaih chung chuan a lo meng tle ra a. Khawthim hmain kan indap chhuah vat a tul. Ralthuam pawn la chawi ve thei a, fimkhur taka kan zawn a ngai dawn a ni, a lo ti hluk hluk a. Kheng Zahnawk chuan, Helam hi chu kan indap hneh viau chuan ka hria, lo ti vatin Liangkhan chuan, Ani chuan tlangval 30 vel khan ruang te lo seng hawiin ralthuam te kha lo khawm ula, midang 20 vel khan zanriah lo buaipui ro. Ruang te hi chu luiah sawn theh thang mai teu. A bak zawng khan a mual dap hian kan lo dap dawn nia. An lal chhungkua te kha kan man ngei ngei tur a ni, an ti leh ngal ngal a. A ho chuan pasal tha te chuan Tiau lui lam awi tlan chu an dap ta. Lalthanmung te lah chu a pia deuh lui tui chim chin leh chin lovah chuan A rai ruang phenah an tawm thap mai a. Lal fapa chuan a kaw tawp an rang tawh tih hriain a silai chuan chung pawi pasal tha lo hnai mek te chu tin bik pawh nei lem lo chuan a lo tin kual ruai a. Thangnawi leh a thiannu hlau lutuk chuan Lalnu chu kuahin an khur ngawt ngawt mai. Lehlam a mual dap zawnga tawlhthla pasal tha hermung hote thawmah chuan Valupa Lairema chu rawn harin an meng kawk a. A chem chu nghet zet chuan humin chung ho chu a lo nghak ta. Amah leh mah chu infuih mawlh mawlhin, Umm, tunah chuan a hun a thleng ta. Mipa fa chuan a tum chu hlen tur a ni. Han ti sap sapin a piah maiah chuan Hermung chuan a hote chu sem darh a. A naute pathum nen chuan Valupa Lairema lam chu rawn pan pheiin Lairema chuan a kut ding lama a chem hum chung chuan zawi hnak hian a lo thle a. En mai chuan hnuk chat tawh hi a ang ber a. Chutah Hermung chuan a hote hnenah chuan, A thi chiang em han fiah teh u, an ti thawp sut a. Tlangval pakhat chuan a silai chu akin Lairema chu pan hnai a. A mar a awm leh awm loh hriat tuma Lairema lama an kun chiah chu Lairema kut ding lam chu rawn phe zawkin chu pa chu rak thawt mai. A dul atang chuan a ril rawn dawk pur purin Lairema sirah chuan a tlukawm ta chal chal mai a. Chu veleh Hermung silai chu rawn puak dawtin Lairema chu nghing dawt mai. A melh ngai chu melhin a sahthluk pa kiangah chuan a bawk khup thlawp mai a. Farzawl val upa fel leh fing chuan zingvawn zawl a pan ve ta a ni. Pasalṭha Liangkhan chuan an hote chuan sem darh ve zung zungin, Khawi an lai ngei hian kan hmu tur a ni. Khawi dang mahin kal lo tawp ang. Hmanhmawh ro. Tiin amah pawh chuan tui chim chin leh chin lova rai ruang hung Thangnawite tawmna lam chu a pan pah zel a. A silai pawh hmang mai thei turin a inpeih at tawh a. A mit chuan hmun tin chu a melh kual pah zung zung bawk a. Rai ruang hung chu thlengin tlem tiau lui lama han sawnin an keu chiah tih chuan silai ngul chu hmu ta. Ṭe thawtin a thle zui nghal a. Lalfapa that lian silai pawh puak ve nghalin Liangkhan hnung a rawn kal pasalṭha Dolian Chaldarah chuan a verh siah mai. Chalchang pawh nei eih lo chuan a tlu nghal a. Liangkhan pawh ṭhing ṭhi rawpin a silai chu a hmet puak ve dawt mai. Chutih rual chuan Lalfapa that lian pawh ṭe thawtin a malpui vei lam silai muluhna pawrh tuam mai dawm chuan a vial nghal ngawlh ngawlh mai a. Lalfanu Thangnawi leh a thiannu hlau lutuk chu lo sarakin Thangnawi chuan a u hliam tuar tlu reng tawh chu tap chung hian a bawh rawk rawk a. Chutah Vualmual pasaltha Raltinthang leh Sawngthang chu silai kausa nen chuan rawn langin, Che tawh su, luhlul in chhuah nih vaih chuan kan kap nghal dawn cheu a nia. In kut kha in chhipah khan suih vek ro, an rawn ti that that a. Chutih lai chuan kheng zanhawk chu khawi lam atanga rawn chhuak nge tih pawh hriat lo a rawn dawk zawkin Thangnawi chu an phih dak lawp a. Lalfapa that lian lo then chawk chawk chu han chhir nghekin thinrim ha chang thial bap bap chung hian, Kan lal thu hre lo ni la chu, ka kut ngei hian i lu ka lang mawle. Ka thian saveng thihna hi ka en liam mai mai dawn lo tih hriang che. Tiin chil chu an chhak thawt a. Thangnawi hlau lutuk chu lo thu khur ngawt ngawtin, Mihur nu, an ti leh ngawt a. Liangkhan chuan, Pasaltha khati bawrh bawrh lo deuh khan mawle. A nih nih kan nih tawh hi, tiin a lo kam khat a. Chu pawh chu hrehawm pawhin a awm lo. A thian sabeng Dolian ruang, tlangval ten an buaipui mek lam chu panin a hmelah chuan a thinrim hle tih pawh a chiang a. Chutih laiin Lalthatmung lah chuan awki danglam chuang miah lo hian, A tute khua nge maw in nia eng ein duh? tiin chung pawi pasal tha te chu an en kual a. Sawngthang chuan, Lalchinthang pasal tha te kan ni e. Heng zawng zawng hi mahni chi te i phatsan man chu a ni, tiin a lo chhang a. Lalthanmung chuan a dar han chhin ukin, chung pasal tha rothap leh ralhrat zet te bula khawngaihna dil chu awmzia awm lo a ni tih a hre chiang khawp mai. Ani chuan engtia min tih ngain tum? Tlang rawng hian an ti leh a. Liangkhan chuan, Kan lal thu angin in chhungkua hi kan man dawn cheu a ni. In chung thu chu kan lal thu thu ni mai. I fanu erawh chuan lusei run mawi lovin kan lal khumpui a ṭawm ang chu, tiin an nui lui kuk kuk a. Lalthanmung chuan beidawn hmel zet hian, Lal thisen kai lakah hian engmah in ti thei lovang, an ti ngawt a. Raltinthang chuan, Tunah chuan kan salin nia, lal pawhin ni lo ve. Tlangval te u sawng ho saw va phuar ula, ngaw ngaw lan chhuah nih vaih chuan in sat chik hrup dawn nia. Hmeichhia te erawh kha chu dim dawi deuh ula, kan che thi ran loh chuan thimin min nang mai dawn e. Khalai lal fapa pawh kha lo vawk zawn lawp lawp phawt mai teh u, tiin Liangkhan nen chuan chikhur mual riahbuk awmna lam chu an pan ta. Chulai hmun an thlen a, mi leh san han inchian chu lu sawm dawn mai hi an lo inhloh hman a. Liangkhan chu a hmelah chuan a lawm lo a ni tih hi chiang reng mai. A chhan chu a remruat dan ang ni lova, hermung te lamin chet an lak avanga inhloh ta a inngai a. Tunah sawi chhuah lo mah se. Sawi chhuahna hun zawng a la nei mawlh ang le. Lalfapa Thatlian leh a chhungte pawh rawn thlen chhoh puiin buk kiangah chuan an kutte phuar hlawmin an dah a. Lalfapa erawh chu hliampui tuar a ni bawk a, ani chu phuar lovin an dah a. An dang ang chuan a tlu sawp niai mai. A malpui atanga thisen chhuak chu a la tawp mai lo avangin a dang var pap nghe nghe a. Khawsik sang takin a man a ni tih hriat zet hian a kha chu inkhawng dat dat mai. Lalthanmung chuan chung ho hnenah chuan, Ka fapa hian bawi sawm a mamawh a ni. Engah keini tar chak lo leh hmeichhia te mai mai hi min phuar duh a, ram palei lengah hian eng hi nge ti se min ti? Thei leh thei lo chuan a rawn ti a. Ral Tinthang chuan a kianga pasal tha te chuan enin, Nia, a sawi dik a ni. Hetia lal thisen kai meuh kan dah ringawt hi chu dik lo ve. Anni hian a sawi ang deuh khan eng emaw an tih theih chuang ang ni? Tiin an thiante thu pawh ngaichang lem lo chuan an phuarna chu a zai chah sak ta hmawk hmawk a. A ngawhngawl zawng leh kan che tikham zawng a inawm a nih vaih chuan in lu ka la nghal ang, han ti pah khur khurin Thangnawi chuan an phelh rualin a u chu pan nghal a. A u diar chuan a malpui chu an tuam sakin meipui an chhehna lamah chuan thei leh thei lo chuan a hnuk phei a. Pasaltha Hermung chuan lo thlir vung vungin E khai, i huaisenin i duhawm tak zet hi le, a'n ti deuh sup a. Chutih lai chuan pasaltha kheng zanhawk chuan, Tlangval ten en peih chuan thim hma hian zanriah bar fel ila chang e, tia rawtna lo siam lung lungin chhun lama chawfang hman lo an ni bawk a, an pawm tlang khawp mai. Tichuan phur takin zanriah bar tur chuan an tho ta sang sang a. Heti lai hian Thangbika pawhin Tiau lui chu ka an fel tawhin an ramval chhung tak tak a thlen chuan a chau lutuk chu a thu hnawk mai. A rilṭam zia chu hriain a pum lah chu ri ruih ruih mai a. Theipui rah leh theisawn tlung a lawh ang ang te chuan ei zuiin Tiau lui tui chu an dawt a. Han inphih harh kawk kawkin amah pawh zang hawk chuan a inhre hial a. Khawthim fel hma chuan a thui thei ang ber kal hman tumin meichher tur tel lian tel tawl chu a pu a, a kal leh tauh tauh mai. A rilru chuan an thil tawn dan te chu an ngaihtuah let a, a thinrim lutuk chu a pen tau sawk sawk mai. Valupa Lairema chu an ngaihtuah thleng a, tunah hian engtin nge awm tak ang le? Tih te an ngaihtuahin a inseh ruh fan fan ringawt mai ni. Khu an thleng se an la leh buk thanga ten an hre ngei ang a, engtin tak ngai ang maw? Lal chhungkua te him leh him loh lah a hre bawk si lo. A thinlung chu rum kawk kawk a ni ber mai e. Tlangdunga chuan chhuah hma khawthim in a nan tak avangin meite chhemin meichher te chu a chhi kai a. Changel hnah chuan an khuh hram hramin a theih tawp a chak chuan khaw lam panin a kal leh ta ngat ngat a. Farzawl lal inah chuan lal leh upa te bakah Bukthanga leh a che kawi te, Val upa Khawtina te ho chu lo awm thapin Tlangaupa leh Lalfanu Saichhingi chuan haileng novin zun lo sem a. Anmahni tawkah chuan an hlimin an buai ve hle hlawm mai. Upa Thangzawla chuan a tupa leh Lalfanu te a ruka mitmenga'n inzai leh ralh thin chu a lo hmu ru khiau mai a. Lalin thawm lah chu thain Upa Sialkaia pawh a ni leh ni lo ang takin a thle ve bak bak tawh mai a. Lal chuan a pasal tha te chuan melh rulin, Sial chu in va hling tawh em? A'n tih chuan Hmingthanga chuan, Aw, Lalpa, i sepa zak rang kha kan hling mai sin, a lo ti a. Lal chu han kiai sukin, E, ka pasal tha ten thain ti piang kha a tha ni mai e. Hei, naktuk hian kan mo hruai te pawh hi an lo thleng tawh turah ngai ila. Tukthuan ei khamah an ei tur lo buaipui turin Khawtina khan pathlawi ruah lo khawm sela. Ka vawk pa kha in lo talh mai dawn nia, a'n ti leh chuar chuar a. Upa Sialkaia chu meng deuh sun tawhin, Lalpa, naktuk nana na chu ka vawk pa hi lo talh zawk rawh se, a'n ti bah deuh nak a. Amah lah chuan bu zui lak lakin, Kan pasal tha nupui tur ka lawm ve ni mai a. A'n tih leh chuan Lalpa lo nui vur vurin, Nang hi i rui thu hla mai mai te ni lawng maw? A'n tih chuan sial kai lah chuan, Mipaina sawi tawh chu sut ngai lo ve, a lo ti leh mai a. Lal chuan, Chuti nih chuan a lawmawm kan ti mai ang chu, lo ti sam etin Upa Thangzawla chuan, Lalpa, a tulnaah chuan engkim kan inhuam a nia, lo ti vat bawkin Bukthanga chuan, E, in ti lawmawmin a zahthlak zo zai mang e ka ti, a lo ti ve bal bal a. Chu zan zet zawng Lal leh Upa te tha chu thovin an phur tlang bawk a, tawng chuan inchuh nak nak reng mai. Hetih lai hian Thangnawite hun tawn zawng hre ngat se chu chumi zan la la chuan a ralthuam nen an tlan nghal tur hi nia. Hriat lohna chuan muangin mawng a hun tir miau mai si. Lenghaw ar a lo khuan thliai thliai takah chuan ṭin zai an rel ta. Lal chuan khawtina hnenah chuan, Ralvengte kha in indah ṭhang chu maw? Han ti hramin khawtina chuan, Aw, Lalpa, ralven buk tin chun luah kim e, tiin a lo chhang a. Chutih lai chuan Thangbika chuan kawng tum chu rawn chuang chhuak hlawlin a thaw kawk kawk mai. A uma tui ken chu tlem an in a, ṭam dawm atan tak meuh theipui rah chu tlem an ei leh a. Lenghaw hun vel a nih tawh vangin van thiang vuk lam hawi chuan boruak thianghlim an dawng vang vang a. A meichher alh phe hlap hlap chun en leiin a tung ta. Zan thim mah ni se a thlan huh kuang tawh mai. Meichher tur chu han siam belh leh zung zungin a dep kai a. Changel hnah pawh khuh buang bar tawh lovin tiau lui tiau chhumin a khuh var champo mai lam chu an thlek a. Mawnghang ho kan lo kir leh dawn e. Chumi hunah chuan zangaihna min dil ve thung ang. U Lairema phuba pawh kan lam mawlh ang, tiin ha chang chu thial bap bap mai a. Meichher al eng tang tang nen chuan khaw lam panin a kal leh ta. Zingkar leilung lan rual tala khawchhung luh hman chu tum a ni. Chau viau mahse infuih hram hramin a thei ang ang chuan a kal a. Chutih laiin chikhur mual lam erawh chu an inchin fel meuh chuan mut hun a ni ruai tawh mai a. Thla eng rawn inkhawh lut sung hnuaiah chuan a rem dan dan a mu turin an inbuatsaih a. Mut dawnah chuan pasal tha Hermung chuan Lal nupa te chuan phuar leiin Thangnawite thian dun chu rum zet hian an melh a. In tlan chhuak a nih vaih chuan in nu leh pa te lu hi kan chhu sawp vek a ni mai. An ti khur khur a. Hetih lai hian Lalfapa that lian pawh rawn harh ve tawhin a khawsik a la san em avang chuan a chau hle thung a. A malan kahna kha a ruh khawih lovin a tlang hlauh a ni. Thisen a hlauh hnem em avang chuan a chau a. Hliampui tuar mah ni se a hnuk erawh chu hlat viau tho mai. Chung ho kara a nu leh pa leh a farnu te a rem dan ang anga an muan hmuh chuan a lain a ngang ngang hle mai a. Pasal tha chem hniar chu an ngaihtuah chhuak a, a rum hawk mai. Tih theih lah chu nei si lo. Heng ho hian engtin nge an ti ang? Anmahni ngei pawh hi an zuah tak tak ang em? An khua chu engtin tak awm zel ang maw? A chhan thei loh zawhna hlir chu a ngaihtuahna a lo lut zut zutin Pasalṭha Bukthanga ten an chin an hria nih hlauh chuan chu chu a beiseina neih chhun a ni. Leilungin lan zai a rel a, sava te pawh thingkungah chuan chiar nak nakin Farzawl ralveng te pawh mut chhuak tih hriat zet chuan an ham bai bai a. Thenkhat chuan zimar ar ar hlawmin Hemi tuk hian eng nge rawn herh chhuahpui dawn tih hre ngat se zawng an mut chhuak pawh vawm bo ang hmak a ni tur hi nia. An hma lam ngawpui chhunga hmeichhe rawn de leh zauh zauh thin an hmuh chuan Chhema chu an meng zau deuh kawk a, a mit chuan nuai chat chatin a thiante chu ko va. Ngawi teu kan hma ngawpui chhungah sawn hmeichhe eng ni awm tak kan hmuh chu le. A enga tia zing thang thangah ka mit vai chu niin ka hre si lo, tiin an thlir vung vung a. Midangte pawhin chhem a sawina lam chu thlir vein ngawpui hnuai meichher rawn de leh zauh zauh thin chu an hmu a. An zinga hotu deuh ber Thanseia chuan, E, i hmu sual hauh lo mai a. Mahse, saw meichher pakhat chauh nia kan hriat chu. Engpawh ni se, in ralthuam te kha hman mai theih tur khan lo dah rem ula, i lo nghak phawt mai teng u. A tu chu nge maw ni dawn ni? Han tiin an inring sang sang a. Chutianga rei mawi tawk an nghah hnu chuan an ral vehna hmun chu a rawn thleng ta. Khual a var chiang lo nen, ngawpui hnuai chu a la thim ruih mai sia, tunge nih an hre thei mai lo. Thangseia chuan fiak thak hian, Tungei nih tah khan ding rawh, a lo ti a. I meichher engah khan i hmel kha rawn lan bawk la, han ti zui leiin Thangbika chuan thaw halh halh chung hian, E, Usei, in silai khan lei lam hawi teh se, keimah Thangbika ka ni e, thu hmanhmawh thlak tak leh lungchhiat thlak tak rawn keng ka ni, a rang theng bera kan lal ka hmu ngai, Tiin a thaw hlawp hlawp a. Thanse chuan, E khai aw, bika engti zia nge ni? Naute u, ti ru, tiin kulh kawngka chu an hawn sak ta. Rang taka luh tirin Thangbika chuan an tui dah chu an khiat khawlh khawlh a. Kan lal hmuh vat a ngai, tiin a kal leh ta. Thanse te u chuan rang taka zui nghalin Khuan luh chuan nu ho zing tho mei nun chuan meikhu lo chhuah chiai chiai a. Naupang tho hma deuh te chu leihka bachhum lo keih ngawng ngawng tawk an awm a. Chutia tlangval rual te hmanhmawh tak maia lal in pan an kal hlawk hlawk an hmuh chuan ngaih tha lo tak chuan an lo thlir hlawm a. Lal in an thlen chuan Lalnu leh Lalfanu pawh lo tho tawhin Thangbika chuan luh pawh dil khawmawi lem lo chuan a lut zui rawk rawk a. Lalnu chuan, Awi, eng thil nge ni ta rum rum? Hawi, kan ral veng te niin. Chemi, i pa kha va kai tho vat teh, a ti chul mai a. Chutih lai chuan Lal pawh min nuai chat chat chunga rawn tho chhuakin, Eng thil nge ni ta, Chemi nu? Zing thang thanga i rawl a va ring ve mawle, a rawn tih chuan rawn ti chhuakin tlangvalte hmel a hmuh chuan a ding chawt mai. Eheu, eng thil nge ni ta? Pawi hai awm ta em ni? Han tiin Thanse chuan, Lalpa, dawn lama Mohruaia kal te zinga mi bika hi kan rawn zui mawl tawp mai a ni. Ani khan engkim a sawi thei ang. Keini chuan engmah kan la hre bik lo ve. Tiin a lo chhang a. Lal chuan, Chemi, ka vai bel khan beng la, meiling kha rawn chhuang nghal teh. Bika, enge pawi hai awm ta le? Han ti zuiin, a hmelah chuan a hlauthawng hle tih chiang mai a. Bika pawh chuan a chil han lem khawlin, Lalpa, i valupa Lairema thuchah keng a rawn kal ka ni, tiin thil thlen dan chu an sawi par par a. Chu thu lalin an hre zet chu a vai bel dawn a seh ri rawp mai. Umm, Chemi, ka upa leh tlang aute rang takin an ko tawh. Seia, Zawlbu kai tlangval zawng zawng ten ka lal mual rawn mawi rawh se. Ka pasal tha leh val upa te kha lal inah rawn lawi bawk se la. Han ti zung zungin. Ral khel dar te kha khawng ro. Tiin a vai bel chu pak sek sek mai a. Chhema pawh chhuak vutin a ralkhel dar chu an chum tu vu hluah hluah a. Chu thawm zet chuan Farzawl mipuite chu a va ti chiai chiang em. Mipa fa tawh phawt ralkai thei chin chu an ralthuam nen Lalmual an pan nghal zung zung a. Nute chuan an fate tual chai mek te chu lo ko tuar tuar bawkin an ri teng tung mai. Zing fima anmahni ṭhawngtu chuan a ti thla var em bawk a tin ni. Aw le, hemi ṭhen atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leh phawt ang a. Damte awm chuan naktuk zan lamah kan chhunzawm leh dawn nia.